Polku thlani somthum pakhat January ni somthum pakhat sang ni le somni paruka nia khovel thu thar then khatte kan han lor le anga tun thuma hian tunlaya khovel mi puinan ngai ven thar le mek nipa virus chungchang mang hian video bul kan han tran anga kan riat ang khan sang le som pako bor chowa COVID-19 hripui leng wangin khovel kan buai khovel mi pui kan buai ani Mizoram apo kha kan hun ton kha soitam ngai lovin kan hrevek ome lockdown boruak nin om tak mai lungai na buaina ra na chhum sing khan Mizoram kha tu mup ani ber mai kha khatiang hun hre om tak te kha kan lo pal tlang to a hei tuna hian nipa virus an ron soilar chhole ta engchi ange ni ti te hei hi khovel pum huwa pa buai pui tur khop hianin he natna hrik thar hi ron pun lun le thei ani don em ti te achan chin tlema zong tenen hantarlan masak kan han tum don ani Asiaram hun rang India tiamin nipa virus kai an pung chho zela risel na lama thok tu te thunei tu te rilru abuai chhole mekta ni te pona langani Thailand lama te Singapore Hong Kong Malaysia te le India rama chuan West Bengal ate nipa virus mu chua an ni toa nipa virus vei hi mu chu an ni toa testing measure thar kal puyani he virus hian mi hringa thina a thlen theya za asomli atanga somsari panga borvel thina chan som nia soyani hei hiram pakhata rivei hi pung chhota se test theidan le enkol dana zirte po ani theya WHO World Health Organization chon hemi chungchang hi soyani nipa virus hi mi pakhata tanga midanga kai chhon thei angkha COVID-19 angkha nia ama ero chu COVID-19 ang ma darngal hu khuk thei angkha ani lem hrilo nia soyani tuntuma hian mi thiam tele European Center for Disease Prevention and Control say te thu chua an zirchian na te kan hantar lang don ani nipa virus chu enge ni nipa virus hi rannunga tanga mi hringa kai theinatna angkha nia COVID-19 le Ebola tenen khan akai dan chu ainanga bak thei ag atanga kai ani de uberni nan soi Dr. Dip Narayan Mukherjee consultant microbiology and infectious disease CK Birla Hospital chuan hemi chungchang hi soya alan dan chuan natna hrik kai theina kongber chu tunari chuan thei silfai lova emo khatiang chia te pokhan kai theinia thei emo thei atanga siam chho by product anga tang te pon chutiang na hrik alokai palani chuan kai thei ani thu te po soi ani henatna mi hringin kan kai kan vei ni chuan mi hringa kanin kai dar thei boka in nei taka omin emo khatiang khan COVID-19 ang khan kai theiani UK Health Security Agency chuan vokte uite beramte sakorang chi rannung atang te pon mi hringa kai dar thei the dar thei ani thu han soi he virus kum sang ha zuko sum ko pakwa khan Malaysia Singapore vok vultu te atangin alo leng chiam to nia soi ani boka hei hi khovela henat na mu chu anam saber ani nge chutarang chen Bangladesh le India kumtin deu tho he virus hi mu ani thin ti in doctor te chuan an soibok nipa virus a hian har satna lian tak pakhat chu incubation period chungchang hiania virus laka invenna atanga symptom lan chu hunte tenga chuanin har satna om thei viral infection tamjok hi nitlem te chungin aron lang chuak theya nipa ero hi chu hriat lok thei anilo hei tak hi abuai thlak na ani natna lan chua hun chung le taksa a in up hun chung ininga atanga ni som pali chung ani tlang puya ma se then phei chu symptom hi ni somli panga ate alang thei nia soi ani incubation phase taksa a natna oma aron lan chua hun chung hi kan taksa din hun le mihringa zirin adang lam ve thei ni inalang ni tin nun kan man dan te chutiang chuanin virus te kan lo kai dar ve thei bokani hi natna kai then khat po alan chua harwangin engma taksa hriat chuana tur le ron lan chuana kha omlok lova chu natna hrik pudarna hun ram chang tak le kai dar chak thei na chan pakhat po ani ve thei ni a soi ani kan hriat lovin midanga kan lo kai dar viau thei boka chu outbreak control har satna adar luai tur vena har satna chan te po ani thei don ni a soi ani nipa virus kai te chu khosik ina internal luna te taksa ti rol ru na te chutiang te chu alan chuadan pakhata nia an chau viau boka symptom hi virus natna tam tak ang in tiang chuan ron lang chuak ve a chumia wang chuan natna alan chuadan hi ngai tha mai te po ol viau mai tlang hrileng satli anga ngai thei te po ania
chutiang chu alan chhuah dan pakhat ani boka wang hian hritlang khosik le tlang hrileng anga ron lan chhuah thei wang hian chutianga enkol chuanin henatna tidam theina chance kha ati tlem ve thei bok COVID-19 natna hrik coronavirus ang tho khan nipa virus po hi ain siam danglam thei ne soyani damlo za somni panga vel chuan thluaklama har satna lian tham takan nei thei ni in tropical medicine le infectious disease chutiang te po chu athleng thei symptom a hianin luak chuak te rilruchi ai encephalitis awanga hriatna boi ang deuhte khatiang te po kha thlen thei nia soyani a thokna lama har satna khu te thoha angji te po siam thei nia soi ani bokani henatna hian ngonga nei dan hi akai te zirin danglam thei viau nia soyania damlo then khat chuan neurological symptom an nei hnuwa an nat zual thu an soi boka nipa virus darzel turvian theniam nipa virus hi antiviral treatment big enkol na big te chiam omlo nia soyani chu wangin a symptom hriat masak apoimo hriat ma apoimo nia soyani damlo enkol na tha pek apoimo boka unpredictable incubation period hian mi pui hrisel na atana malak na tura har satna athlen ve thei bokani contact tracing le healthcare setting a infection control dante hoteka kalpui angai thilpai motak pakhat chu ni china kan soita kang khan ninga tangani sompali hi alan chhuwa theina hun ania chuteng hun chunga symptom tuna kan soita kan nei ani chuan film khur angai vio mai chutiang symptom nei chu isolation guidelines zom apoi modona mani po lo in thiar filim thiam te po poimo ni in mitiam te chuan an soibok ani COVID-19 ang chuana dar lo tura te po han ngai ta ila ole tunlai chu iran lam khovel mi puin kan ngei ven tlanga vidan nung bera kan tarlan ta kang khan Donald Trump akai hroi US administration chuan iran laka be pui thlakna lian tak akal pui don ni te po khanan langa chumi tan chuan an in ready to thute anin pe to thute kha kan ngai thla ni kha a zia bera chuan iran protest kha kan hria mi pui te thlawang havin Donald Trump chuan iran sarkar hian mi pui te anti du da chhun zom zela nun na chan an om chhun zom zela ni chuan sipai chakna mangin iran mi pui channan kan che ang ti khan a soi ani kha amma ero chu tuna hian iran lakan rona Trump hian akal pui chhun zom zel protest to lo ma se tuna hian drama norna hi ala lian chhotel tela zeber chu nuclear chungchang ani tani kan hria tak ang khan ni kum khan iran le Israel ni sompani se tanin beya kha iran ni nuclear al thom nei tum tia Israel in ngai wang khania anila taka iran hi nuclear deal chungchanga khan sanale sompanga khan khovel ram lian ho UN Security Council member sompanga le ram than khat khan an zia pui nuclear deal an zia pui ani kha amma ero chu kha nuclear deal khanin amonam zong chawin iran hian ma ala thayang ti khania amma ero chu khanin ral thuam an nei na tur adal tok lowani ti khan Trump khan Trump masa khan alo chhuwa san to iran chuna takin a hrek zuya a hrek awang khan vo india an economy chia te po hi angong chhozel kha ani chutiang chuanin amonom zonga uranium enrichment maintain tur hian chuan 3.5 bor chho angai chumi chu apel turani lova 3 something chuan amonom zonga nuclear thachakna man na ta na tok viau nia soyani ama ero chu iran hian 60% an kai chho thuak hi International Atomic Energy Agency IAEA khovel pum huapa atomic energy lama mithiam le thunei tu sangin an zir chian na khan mu chu ania 60% an kai chawani chuan nuclear ral thuam sombor vel siam theina niangai ani to chu a hlom mem to Iran kha Israel in a be na chan po kha ani ni som pani zet kani kum khan anin do ania atop lama US ron in rola B2 bomber magin GBU-57 massive ordnance penetrator MOP lei hnuai thuk tak bunker khong tak khor chiat na bom khan US khana be ani kha kata khan Israel Iran in do na khai in ka hai mangin US khana ti topa kha US bom thlaka wang khan Iran lei hnuai nuclear siam na mun kha a cheviau nia ngai ania ama ero chu a hnuwa Iran lam atangin thu chua oma an uranium enriched thren khatte an lo thiar chuak man nia soi ani amma ero chu kha be pui thlak ran tir khan chuan in US in kan tiang bom chaktak mai an mang kha a hlo cham nia lan kha US po kha na hre kha an bom mana kha hlo tling hle Iran nuclear chu kumtam tak ati sukuk thei ni khan an puang nge ni kha amma ero chu aruk tak hian US po hian kha an malak na kha a hlo cham ni hian an ngai ni in alanga a chan chu hei tuna nikum loka US be pui thlak na kal si kha
hei kumina US chuan nuclear Iranina alakal pui zelo wangin beipui thlakna hmangin Trump chuan tuna vo le ta mek ania omzia bera chuan Iran khan an uranium enrichment kha anlo thiar chuak man ti hi adik chhodon ta ni te pon alang chutiang ni lo se US beina wanga Iran nuclear program kha chhevek ni ta se tuna hian Trump hen Iran hi nuclear buai puyo wanga remna sipai hmanga beipui thlak tumna hmang hian anor lo mai thai tuna hian Donald Trump chuanin US indolong rual USS Abraham Lincoln le Strike Group rual te destroyer rol tak tak raplak tak tak nuclear missile kap chuak thei te ten Tomahawk missile kap chuak thei Iran khoilai poa beipui thlak thei indolong rual te helai US Central Command thuna in hnuai hian an ron chhop chuak to ni kha kanin ready to ni kanin pei to ni ti kha Trump puan dan kha ni tuna hian du chuan US hian Iran laka beipui thlak thei ta ti na nia US sipai le ral thuam te anin ready vek to bokani chutiang chuan US chuan Iran laka avau khan na lian tak akal puita Iran chu ral thuam manga ti thaya room thaya US du da nanga in rem tir chu Trump hian atum me kani Iran chu nuclear deal US du da nanga nuclear deal siam pui turin Trump chuan ral thuam mangin anor me kania tuna hian Iran chu anin tlo khal ve veo maya US ron che ni chuan ti in an duai bik lo zia le US an hlo bik lo zia an pholang ve tho ani kha nikum lama US in Iran an be nu khan Iran chuan duai du bik lovin Al Udein base sa US mun ma ka kap ve thor maya chu Iran khan an duai bik lo zia le kut thlon an tor don bik lo zian lan tir nge ni kha tuna po hian US ron che ni chuanin Iran chuanin helai Middle East a US mun ma an base te an kap phavek ti anin soi kan beidon na takin kan chang le don ani US chuan a chet na hi a in chhir pui viawang US sipai te mai ba ka Middle East an mun ma zong te Israel tiamin kan ka phak maya kan be phak maya anom vek ani ke mani mai kan chedon lova kan thopui tam takte anron in se mur tu don ani ti te ania in Hezbollah lampo khan thu chuan ron siama Iran chu be ani chuan Iran chu mal tran don lo Iran ma kan ding don ani ti khan anron in soi boka chutiang borok so sang tak chu omani ole nimin lam khan Donald Trump chuanin US sipai te chep thei mai an ni zia kha a pholang ta US in dolong rual te Iran tuipui hnai an ron tol ta anin ready ta thap mai chuta chia chuanin Trump chuanin Iran chu nuclear manga deal siampui turin atita a inhun aliam tamek ani Iran tan hun aliam tamek chu wangin deal hi in pom thua yangai he kan ral thuam te hi man lo ram kan du ni min man tir su ti in Trump chuan vo zui boka chutiang kara chuanin Iran President Masoud Pezeshkian te an Foreign Minister Abbas Araghchi te le mi poimo dang te chuanin indo thlengdon poni se an Zambik lo zia te ama ero chu sipai chakna manga inbe chu athat ber lo thu le kong thazo ko om thu an ron soi chuak ta me kani tukin lam news kan en chuanin Donald Trump chuan Iran chuan inbiak na lam a kal an du thu karon puang chuak ta Iran chuan fair takin inbiak na kal pui kanin pe ama ero chu alang lo lama in be na chutiang in ti thaina angte in vona angte khan tiang kha kan du lovani tin Iran chuan thu chu an ron siam ta Iran Foreign Minister chuan buena chuak na sa takara in epna boruak tang takara US nen hian in biak na fair le equitable tak nei kan du chu kan in pe ani US President Donald Trump chuan Tehran laka sipai action la kala ni lo thu soya Iran kan ngak Iran tan huna to purwai ani ta ti in Trump khana soi bokani kha Turkey thlona Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan thu thar the dar tu te an kom na Iran chuan in biak na har satna nei lo in biak adua ama ero chu in ti thai angzonga US che hi thil dikani lo ate ral thuam manga chutianga in tin reng chunga in biak na chu kalpui adik lovani chutiang chu om lo se free takin zalian taka in biak chu Iran chuan adu rengani ate Iran ven himna Iran decisive le missile theina chu tuna hian khovel hriata pholani nom ve mek Iran missile te hi Iran ven himna atana ni Iran mi puite himna hi kan ngai poimo berania ramdang thil ani lova hi kan ram thil ania kan mi pui le kan ram veng him turin ma kan la ka thianga defensive kan kal a thianga ni
kan ram hum him turin atul ang kan ti athianga chu kan ti reng bokani ti in iran lam chuan thu chu an siam tunkar tirlam khan US President chuanin Macy Farmada indolong lian turu tak mai helai rambiela hian ron tol mek ni khana soy USS Abraham Lincoln le strike group rolte CENTCOM anti US Central Command thuna ina huam chunga an ron tol lut ta Middle East an ron thleng ta ni kha Iran hruai tu ten nuclear deal siam turin hun tlem an lenai an hun a top trap ani ti khan Trump khana soi chutianga kalpui ani lowa in biang na om lowani chuan engral thuam zong te hi Iran lama an thlok chuakang ti kha an soidan ani White House a thu thar thedar tu ten an komna Trump chuan administration chuan Iran lama indolong tamjok athon mek ti asoibok deal kan siam ngei kan beisei deal kan siam ani chuan hei hi thil thaber ani deal kan siam lo chuan enge thleng don hi kan enang ati Washington DC atanga report pe Al Jazeera palai Kimberly Halkett chuan Trump chuan Iran chu hun tiam apek thu soin ma se Iran chavin chu hun to pa chuan enge omdon ti an hriang ati chuwang chuan khovel chuan an ngak renga khovel chuan an thlir thup ani kan punta gang khan kumsang ni som pariat khan Donald Trump khan Iran nuclear deal kha lo chua san to a chumi hnuwa chuan international sanction le US sanction te natakin Iran lama kalpui hania Iran economy atlak chiat pha vio bokani kha Iran chuan uranium enrichment zong ati top turani ti kha Donald Trump a thurolum mani ta bur mai ani kha Washington chuan Tehran chu nuclear ral thuam neituma an puwa hei hi Iran hruai tu te chuan an hnial ve char thung heti laya helai rambial Turkey United Arab Emirates le Saudi Arabia te chuan Washington le Tehran in kara sipai in ma chhon theina boruak sang tak om chu ti retumin sarkar in biak na manga kalpui turin ma an lo la ve mek boka Turkey President Recep Tayyip Erdogan chuan a Iran counterpart Mesut Pezeshkian chuan Ankara chu an pan in kara facilitator role chang turina in pei tia soi biagrem na thok tur le buena chingfel turin Turkey chu in pei thu Turkey President chuan a soi Turkey Foreign Minister Fidan Poin US Special Envoy Steve Witkoff nen hemi buena chingfel tur hian soi honan kalpui to thule Washington nen line an hon chun jom don in biak na line an hon chun jom don tia soi tuna US in Iran nen nuclear deal na yatumna hian a point rang te hitlang zarna ni hrilo ma se a then khata chuanin Iran hian uranium enrichment level a maintain chu a drop vector ti kha ani 3% kha amuanum zonga industry le amuanum zonga mangturin uranium enrichment level kha maintain a tok viau 3% ai sang ani chuanin aral thuam Iran hian an zong ani aral thuam nen tumani ti kha IAEA lam ngai dan kha ani ole engtin nge Iran le US in kar bo rokiom zeldon Donald Trump chun Iran hian in remna siamandu in biak na yandu ni kha na soya chu tak takani don nge thil thleng zel tur hi in remna soi si hian in ral thuama pok dur lawang ti po soi thei ani chuang lovani thil kal zel tur kan ngai chang zelanga thu thar ber he chanela hian in longa chang zel don nia